Chibei ule nule pale zirlai duam tak tak te keni hi pachunga University College Mathematics Club kan ni a YouTube lama mathematics lecture video mizo chongin kan lo upload thin do na zirlai ten tlem te talama son na inchan kan be se ani tun session chung hian class 9 syllabus ron cover kan tum do na arem chanda na zirin class 10 class 11 le class 12 te po ron cover chho zel kan tum do na ni voina chuan concept poi model deu chen khat class 8 vela kan zir chin kan ron cover do na introductory ang deuin chuan hemi nu atang hian class 9 chapter 1 atang kan ron cover chho chananga e min lo ngai chang ve reng don ya voina chuan class 8 vela changa kan zir chin class 9 na kan man chang kai tur ang chi kha kan ron khoi ma saber do na ama sabera number system kan ron se ama number system a chuan engeng tingai om kan ti chuan natural numbers a oma whole number integer rational number le irrational number ten om ni hello at kan soi thok thok ringot tonga I kan chiang tura ngai la natural number kan ti chu n tin tang puin kan represent china chung te a chuan enge natural number chu kan ti chun apinga chang ringot pon natural ani ta thil natural I counting numbers te pon kan soi china thil count na kan man chin angka kan example common bera chuan 1 te 2 te 3 te khatia kal chho shim shim ho kan natural number chu ni mai whole number ero chu 0 vatel to si in a englawa w ti te pon kan pe chin ta a denote nan I whole number chu natural number zong zong khai convex thau si 0 tel thau box si in omzia chuan 0 te 1 te 2 te 3 te tia zong zong kha integer kan soi le anga integer chu atlang puin z emo I tinan pechina kan denote nan I integer ero chung chu negative number haute va khoi tel vek thau si positive number te po khoi tel vek thau si 0 po khoi tel vek thau si khang ho zong zong khat integer soina anita omzia chuan minus 3 te minus 2 te minus 1 te whole number kan ti le natural number kan ti zong zong te po kha huap vek thau si in chung ho zong zong chu integer kan soina chu ni chuan dot lia rational number tiron umvel ta rational number chu q ti te pon kan represent china nga textbook in textbook vela q ti te pon in mu china enge rational number chu kan ti chuan atlang point textbook definition a chuan a number which can be put in the form p by q where p and q are where p and q are both integers but q does not equal to 0 hey textbook definition na kan mu chin dan ania enge omzia kan ti chuan number shim shim p by q p le q kan ti chu number ani mai ta integer hey integer chu chunga kan soi zo che ta p aya headline integer kan du kan danga q aya headline integer du kan dang ma se 0 tel lovin chung ho chu rational number ti chu na huap kim vek I chuan adot lea irrational number om vele ta atlang puine chu textbook a notation kan mungai lem lawa ma se iq ti te pon chen khat chuan an ziak china chen khat chuan r minus q te pon ti chinang chu chu ho chu irrational number ve thung ero chu englo non recurring kan zir chin da chuan non recurring non terminating ani enge non recurring non terminating chu non recurring kan ti chuan in non omlo engma pattern mumal nei si lawa in culture char non terminating kan ti ve chu top theilo top na nei lo khatiang ho kha irrational number chun a huam le vek tinani chu ani chun engeng tinge chung ho chu example a kan pek theang rational number a chuan example tlanglon bera 1 by 2 te po kan ti top theang chu chuan 3 by 7 te minus lama po kaltai la minus 2 by 1 te tiang zong zong te minus 3 by 2 tiang zong zong te po hi rational number chuan a huam vek tinani chu ani chuan kan share chin dana chuan 2 tia kan zia top pen an hnuaya denominator a 1 omreng ani chuan 2 kan ti hau zong zong te po 3 kan ti ringot te 4 kan ti ringot te minus
2 kan ti rengot te 0 te pawh ni thau a hnuaiah 1 a awm reng ta heng ho zong hi rational number a an bet vek don tina ni chu chen p by q in kan ziak thea ani chuan ti kan soi the achunga natural number kan soi te whole number kan soi te integer kan soi ho zong te hi rational number chuan a huap vek don tina ni chu chuan ang lawa irrational number hi kan zir ve le thin ta a enge irrational number chu kan ti chuan ni china kan soi tawngin non recurring non terminating number zo thei lo le number in repeat engma pattern om lo zo thei lo ang kha ang lo example tlan long bera chuan pi in chianga pi value chu 3.141 dot culture zo thei lo root 2 te po kan soi china chu 1.414 culture zo thei lo engma in repeat po om don lo chu tiang che chuan root 3 kan ti te root 3 kan ti te po 1.732 culture engma zo thei don mi alo tiang ho zong kha irrational number chu kan ti chu ni ve le ta ni ani chuan end top hian irrational number chu achung ho zong engma han huap ve to don lo ti na ni chu example kan chat the dan chuan prime number kan shenga prime number kan ti chuan 1 le ama number vek chaina divide the ho khan ni ta a root chunga prime number in hu shim ani chuan automatically in irrational number ani ngal top chuan engtenia conclusion kan siam thei tak le ama saberin natural number kan soya natural number kan ti ate chuan 1 te 2 te 3 te ho zong achung zong khan ni vek to ta counting number so kha chuan adot lia whole number kan soi lia 0 changa in chan kha ani chuan 0 changa in chan natural number po huap vek thau si in ani ta ani chuan natural number po ni vek thau si ma se 0 tel si in khang kha whole number kan ti chu ni vele ta ani chuan whole number chunga natural number om don na ni chu chuan chumi dot lia integer kan soi lia enge integer chu kan ti chu negative number tele positive number 0 po telin kan ti ta ani chuan integer kan ti chuan natural number po huap dona whole number po huap dona chu ti roalin negative number ho po kha ava huap le vek don thau si ani chuan ite kan soi the integer chu natural number natural number te whole number te zong huap khan integer om ti na ni chu chuan chu tiang bok chu tiang chumi dot le chia chuan rational number kan soi lia rational number ho chu p by q form a kan da the ang chi kan ti ta ani chuan chunga chuan engeng tinge 1 by 2 te po kan soi ta a 2 ringot kan ti te po hnoi 1 om reng ti na kan ti kha ani chu hetai mi te po hi rational number ve kan ni don 0 te po hnoi 1 om reng chuan hengau zong hi rational number chu an ni vek don thau chu tiang chen -1 kan ti po hnoi 1 om reng so heng te po rational number ni vek don thau ani choi te kan soi the natural number te whole number te integer kan ti zong te hi an vai hian rational number chung an bet le vek don ti na ni chu an ma ni ba ka hetianga decimal point 0.3 kan ti te -2.7 kan ti hetiang ho zong te po hi an ma ni inkara number om ho ti na ni me chu mo 1 le 2 inkara number om te khatiang ho zong huap tel thau si khan chung ho chu rational number ti chuan adot lia irrational number kan soi ve le ta ni china khan kan soi irrational number chu top thei lo ania in repeat po om lo pattern po om lo in an ta ani chuan heng ho chun top muk hey 2 te kan ti pon 2 chu top muk 0.3 ke te pon 0.3 a top muk eng a top thei lo kan ti na nan a chen heng ho zong hi irrational chuan huap ve don lo ti na ni chu a chu box shang kan siam sakangai ti na ni chu box shang ani chuan chu ta chu eng tenge om root 2 te ni china root example kan pe a root 3 te example kan pe a pi te po example kan pe root chunga prime om shim kha chuan chumi ba ka chuan number zo thei lo shim kha ni mai eng mai repeat om lo shim kha khang ho kha irrational number achang le iq ti ten kan ziak chin a box chang in an zuk om don ti na ni chu khang ho kha irrational number chuan heng ho zong hi box pakhata da le vek taila heng ho zong hi box pakhata da le vek taila hemi box ming tura chuan real number tin kan pe chin symbol a r text sign hu chinang heng ho zong huap tu kha aming chu real number kan ti khan dia
chuan adot hemi dot le i hemi dot le chuan properties of rational number big te kan soyanga